Awle, tunah hian lui kala a hmu ngei mai mau thei a, sangha leh chakai kaikuang te han chhum vel te kan thlir ho dawn a ni. Helai thu tarah hian Raifan lungpum lui chhuah atanga Hrangchala lui chu inkara sangha man theihna eng chi mah hman phal a ni lo tih huaime ten an lo tar a, chawi tir theih dan te an nei a ni. Helai Sialhawk ram ah hian hei helai thla hi Hrangchala lui chhuah leh Lungpum lui inkara Raifan lui luang thla a ni a, hemi inkarah hi chuan sangha manna eng chi mah hman an phal lo va, Vawimiah hian a huam chin pawn lamah hian len dengin sangha te kan han veh dawn a ni a, chungte chu mau theiin kan han chhum anga chungte chu kan thlir ho dawn a ni. Mizo pa tak maiin tunah hian Malsawma'n an deng a, theh pharh tha duai duai khawp mai. Man angem aw? Ti hian dim te in an phei a, sangha awm tak maw a hi man em aw tunah hian man lo tlat mai thlang lamah deng tha leh sela. Sawi tawng khan helai hmun hi lungpum lui chhuah leh Hrangchal lui chhuah inkar pawn lam a ni a, humhalh pawn lam kha a ni a lenin tihian vawinia hian sangha an veh a ni a, helai hi chuan man tawh mai thei a ni en zel teh ang. Hnung chhuak a vawiin ei khawp hi kan inhmu em tur a ngai ila a awm lo leh tlat mai hmun dangah helai hian pual rempuia hian chhak lamah hian lo deng ve leh a ani hian man chhuak hmel tlat mai hei ani chu helai hian han veh vel teh se. Umm a ni hei ni chu lai hi umm paite rengah khung a aw helai pawh ila tang va va mai le paite reng paia tah hian tihian kan khung tha zel a vawinia hian raifan luiah humhalh loh chin lena man phalna chinah tihian. Sangha an han man a ni a, ei khawp kan hmu thei em tur ah ngai ila, man tam tun hi chu a harsa a, ei khawp han man mai tur erawh hi chu a awm ve leh mai zel a ni. Tihian han kal deuh duai mai ila, tunah hian rua an sat a, an sangha man khawm sa te. He rua rawthei aw mau thei te pawn an chhum thin a rawthei a ni dawn a ni rua sah a nih avangin hei hi chu he rua hmang hian helai hmunah hian mizo pa takin kan rawn chhum dawn a ni a a tui ser ser khawp ang le ril tram lam a ni tawh a tunah hian hei hi theihpa tawpin a sil fai a. A hriam thei ang ang te khan met a tah chuan thawk siamin helai hian tihian kan han rawk sat hnan dawn a ni hei sangha kan thlak khat tan mai a khutah mawng lamah khuan a awm khawm a a te deuh a chungah hian a rawn lang a ni tui dawn khawp mai rua hi kan hmang a a chhah deuh hlek a chhum hmin hun chhung hi rei deuh mai thei a ni. Tah hian hei thian te ho pawh an tho tawh khawp mai ha chawlh pahin kan sangha man te an han vil hmin dawn a ni a hei helai pawh hi kan dah deuh phang tawh a man lian thei khawp mai vawinia hian kan van nei a tiang hian kan han man teuh mai a ni ngun tang ai chuan a lian mah awm ang e hei pawh hi tihian. Hei hi vil that deuh hlek a ngai a, bel ken kher a ngai lo a, a hmanlai kan nu leh pa te kan pi leh pu tena an lo tih thin danin ti hian an chhem hauh hauh te a ngai a. Rawthei ah hian aw mau thei ah hian te pawh ti ila rua hi kan hman a ni a, tui a chhunga kan dah hi chuan eng ang pawn hal alh vung mai la a mau a rua ah hi a kang ral thei reng reng lo a ni. Chhem hauh hauh mai a, dawhtheih te pawh hi ngai a, chhem thawt te pawh ngai a ni. Al tha duh lo ang reng khawp mai he mau te hi a hnawn deuh vang hian duhthusam in a alh that mawh khawp mai a, amaherawh chu kan chhum hmin hrim hrim dawn a ni vawiin hian. Chhem hauh hauh mai a, vawiin sangha tlem azawng kan man tawh a ti hian. Chaw te khan an fak anga chaw fak khamah chhak lam zawngin an deng chho leh dawn ni. Thi leh thuap zel a, umm a sangha chawhpawlh tur hei hmarcha hmui te kan keng a purun sen te tui dawn ser ser khawp mai. Ril a ṭam tawh a, chhun a ni tawh a tunah hian dar khat a pel tawh a. Purun te an thlak anga tikhan chi an al leh a, hmarcha nen a tui ser ser thei ang berin ril a ṭam tawh khawp mai a tunah hian kan nghak hmin zo em turah chuan han ngai ila bawlhlo kan ken ang ang te an tel a, he rawthei kan tih ah hian tui takin kan chhum dawn a ni tui an thak nghal tlawr tlawr mai la. Ei a chak awm tawh hle mai ril a ṭam tawh khawp mai umm sawhthing sawhthing te pawh hi thlak tel ila rim te hi ti thiang vak mai a a hrisel a ka ka chhung te thiang ah thawk te pawh hi ti nuam halh halh mai sawhthing han tel hi chuan ka te hi ti thiang em em a Mizo pa in. Bel kher ngai lovin tihian mau remchang te, rua te a awm hnaiah khan kan hmang mai thin a. Chutiang chuan lui kamah te hian an chhum chilh a, sangha te, saipir khat a sei, a kut zungchal chen vel bawr te, kaikuang te, chakai no deuh te an han thlak pawlh nuk mai a. An han chhuang so bawrh bawrh a. Tihian hnah changel hnah khan hmet khawr tup tup a, an han chhin ve khap a, lo thi leh thin a, sawngbawlna siam chhung hian chhemal that ve ngai. Vawinia hian eng pawh ni se kan chhum hmin ve hrim hrim dawn hi ni ringawt mai a ni. Kan chhem kan chhem chuan alh chin a nei tho tho, beidawng hauh lo a chhem hi ngai ve a ni tlat vawiin chu. Tui dawn ser ser khawp mai khua pawh tlai chak khawp mai a dar khat a kan han ruahman tan kha ania hei tunah dar hnih a pel tawh a mei alh that duh loh vang hian a tih chhung a rei riau mai a amaherawh chu kan tho em em so par par tawh mai le khul e a tui dawn lutuk. Tui dawn lutuk tui dawn lutuk ei van chak awm tawh tak em ve aw helaia phul phuan deuh te chu tiang han paih ve deuh thawt thawt ila tah hun a bal ve deuh ang chi te kha chu a rawn phul chhuak a tiang kan han paih a thianghlim takin tui dawn lutuk ril a ṭam tawh umm chawi hi. Lo siam bawrh bawrh a thenin ril a ṭam tawh dar thum ah chuan hei hmin ve mai thei a ni. Dar khat atanga chhum kha hmun han suan teh ang. A han tui dawn ser ser em. Ril a ṭam tawh so khu vat vat mai a, ro thei ah, mau thei ah ti hian sangha an chhum so bawrh bawrh mai a, chi hmarcha purun. Aw sawhthing thlengin kan han thlak pawlh a tlaiah hian kan han chhet anga ang ei bawrh bawrh mai teh ang hei tui dawn ser ser si a i nei ve chak ngei pawh kan ring Mizo pa kut ngei mai hian an bar ila ka hian an thlawh lut pawp mai la chaw hi ril a ṭam tawh bawk a heng sangha hi chu ruh then pawh a ngai lo keih bung hmawk hmawk mai la. Ti hian a tui ber mai a tui ber mai umm kha kha mau thei raw thei mang a luia a tla chawp a kan sangha man te han chhum hmin dan kan han thlir theih chin ni mai se la he lamah hian kal chho leh dawn a ni umm kan mau bur kha kan paih ta tih zawng kha a ni e. Chibai ule Leisekawt YouTube channel thirtute. Pisekawt youtube channel min lo thlir sak zel turin kan sawm chu subscribe tih hi min lo hmeh sak ula bell icon hi min lo hmeh sak leh bawk dawn nia in tan thil tak tak te ka rawn chhawp chhuak zel ang ka lawm e.